Zanin a luh khawm zawng zawng te Kohhran ho neitu leh nu ber kan Lalpa Isua Krista hmangin ti ber kan buk cheu a. Hei Kohhran ho te duhva hun chhung zawngin kan tisa mamawh te, kan eizawnna kan thawk tur te kan thawk a. Pathian hnenah hian lawmthu sawi lawmthu sawi a tawngtai lo mawlh tur, Pathian hnenah lawmthu hrilh lo mawlh tur kan nih zia hi kan inchhung dawn fo hi turin a hriat ve thin a. Kai Sunday School lamah chuanin Pathian tin hian kan zirlai naupang che tunah chuan ka sawi thin a. Keini dam leh hrisel taka Pathian leh kan inhmukhawm te, Kohhran ho te, ka biakbuk thinlunga kan inhmukhawm mek lai hian khawi vengah emaw, khawi khuaah emaw tichuan vanduaina tawk, harsatna tawk hi an awm reng a ni. Hospital ah kal ila kan mitin kan hmu a, kan bengin kan hria a, chung chu kan keini chungah hian thleng ve thei reng a ni laiin Pathian khawngaihna te, a hmangaihna leh zahngaihna kan chungah a la a takin kan la a la a la lang a. Chuvang chuan kan fel te, kan thatna te, a tana kan nun kan inpekna te chu chhut let dawn ila chuan chu kan nei lo a ni. Chuti chung chuan malsawmna leh a hmangaihna an enkawlna a venhimna kan changa zaiah pawh kan lo mi ni zat hi kan inkhawm a, kan awm reng mai a. A tawngtai thupui thawhtu in a sawi a, bial Mami Pastor bial zai pawl te tun kar Tawh leh Kohhran program bial chhunga Kohhran pathumah hian zai zai rawn buaina nei turin hun an inruahman a, zaiah pawh KTP Christian Thalai Pawla kan member te kan hruaitu thenkhat te bial zai pawl lama hun hmang te chu an member a hmu lo a, chungte chu tawngtai thupui a rawn thawk a kan sawi belh ve lo tawh a, tawngtai pui zel turin Kohhran te pawh kan sawm nawn leh ta se a tha nge. Hei, zanin hi ka hun kan nei leh ka hun an ni hi ka lawm hle mai a, ih kan hria angin ka hun hmasa kha kan dai pelh a, ih thu in hriat chian ka ruah vang te in ka hun kan hmang thei lo a, mihring enge mahni lama ka la hriat chuan ka rilru tak tak Ka va chak lam ang kha chu le ka va sawi ka leh lam ang ai mai in a lian pui daih tawh dawn sia ka ti rawih ka ring a ka ring khawp mai a mahse tiang Pathian in remchang in siam ka zai a a hun tak tak zawk tilai hmun a ka hmu thei a ka lawm hle ni ka van committee leh Pathian chungah pawh lawmthu ka sawi hmasa a ni chu Pathian thu ngaithla u hun hi a mi Pathian a chang tur dan hi le chang khawp thang han chhiar kual den den kan duh a. Tirhkohte thil tih bung 16 chang 24 atanga 26 zoin kan chhiar anga Tirhkohte thil tih bung sawm bung 16 chang 24 atanga ni ruk zoin bung sawm leh chang 30 thu kan chhiar a, chang sawm chang 33 kan chhiar anga 34. Kan chhiar anga chuan thuthlung hlui lam kan chhiar leh bawk dawn nia, Pathian thu ngaithla ang u. Chuti chuan mipuite pawh chu tirhkohte bei turin an lo thawk ve a, roreltute chuan an puante an tih hlihsak a, tianga vuak tianga vuak thu an pe a. Tin, vawi tam tak an vuak zawhin tanin an phung a, a vengtu hnenah him taka veng ven tur an ni ven tur an ti tlat a. Chuti chu chuti khawpa thu an pek avang chuan ani chuan rip chhung rip chung nunga a pawng a, an ke ah te chuan thing pawl a hmun tir tlat a. Nimahsela zan laiah Paula leh Sila chu Pathian hnenah an thawngkai a, hla an sa a, mi dang ten an ngaithla a, tin, thawk leh khatah lir nasa tak lo hning a, chuti chuan Tan in thum te lam chu a in a hning a, tin kawngkhar zawng zawng chu a inhawng nghal a, mitin kualtun te chu lo inphelh ta vek a, chang 30 ah. Tin anni chu a hruai chhuak a, Pu te u chhandama awm turin enge ka tih tur a ti a. Tin anni chuan Lalpa Isua ring la, chuti chuan chhandamin i awm ang, nang leh i chhungte nen an ti a. Tla 34 ah tin a dinah a hruai chho va, ei tur a hui a, tin Pathian Pathian an rin avangin a ni a ni chu a chhungte zawng zawng nen an hlim ta em em a. Thuhriltu Bung 6. Chang 26 leh. Tin, Filistia ho chuan an man a, a mit an kher chhuah sak a. Tin, Gaza khua an chhukpui a, dar kawl te an buntir ta a, lungin ah lungin ah buh a rawt a rawt sawm thin a, chutih lai chuan a lu meh a lu meh hnu khan a sam a lo sei leh ta a, chutih lai chuan a lu a lu meh hnu khan a sam a lo sei leh ta a. Chang 28 ah 30 loin. Tin, Samsona chuan Lalpa chu a au va, Aw Lalpa, Pathian, khawngaih takin mi han hre reng langin, khawngaih takin tum tumah chauh hian mi han inchak la. Aw Pathian, ka mitkhing hnih khua hi Filistia hote chungah hian ka han la thuai teh ang, a ti a. Tin, Samsona chuan chu mi indotu Bersur pahnih chu a han hnek a, a kut dinglamin pakhat a rinchhan a, a kut veilamin pakhat. Tin, Samsona chuan Filistia ho hi ka han ti chilh teh ang, a ti a nih chuan theih tawkin a a kun vak a. Tin, mi milian miliante leh mipui a chhunga awm zawng zawng chu an inchim chuan a der ta chiam mai a. Tichuan, a dam laia a tih hun te ai chuan a tih tih te chu an tam. An tam zawk a, a thu kan chhiat vel takah kha tan lo sawi rawh se. Tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian tum ber ka ngaih chu zai la ngaih tawh kan ho te hun tha hun pe a, famna hun boruak lo tak hnuaia kei mihring lo leh michak lo tak mai hmun thianghlimah i thu te dawngsawh turin rawn um chuan a nia. Keimah lamah chuan Lalpa, engmah Sawi tur awm lo a, ka hriatna te, ka finna te, ka thiamna leh ka theihna ten a phak lo a ni chu tak hi. Nangmah zawk pawh in kawng chhuak la, ka rilru leh kawngka te min hman sak la. Rilru fim taka ka he thu hi ka puan chhuah thiam turin nangin min ti chak la, ka hnuai hian a rawn dil a. Tin, a lai chu tan pawh, zan a kawng zawng zawng tan pawh he thu thu kan puan chhuah tur te, Rinna kawngah te, inhung kalpuina kawngah te hlawkna an ringtun tihnghettu sawitu ni leh turin a sawitu leh ngaithla tan min rawn hmang in kan sawi sak ang che. Chung chu kan Lalpa Isua Krista min kan dil e. Zanah hian Ka inbuatsaihna a ti leh khang lai a, rilruah ka thusawi tur tih ka hriat tir atangin a hma atangin ka zawng chu ka hun te reng reng chhuak ve a, chutih hunah chuan hei hi sawi la tha ma tih hi rilruah Pathian thu lo lut hi a awm ve thin a, chungte chu ka lo chhinchhiah ve khawp khawp thin a. Amaherawhchu a tak tak an thleng a, kan sawi dawn meuh chuan kha ka lo inbuatsaih, ka rilruah ka lo sawi ve tan ka lo buat ho kha. Enge an ti a, keimah lamah a tlan a, thei ta hlek lo mai a, ka rilru ina ka lo tin zawn lo teh. A hma ka sawi ve ang a, ka sawi ang ka huna hian ka sawi hunah ka ka hun te reng hian chhuak ve a ni chuan ka sawi ang tia ka lo inbuatsaih ni lo zawk a ni tak ka chu thil tur tak ka sawi dawn a. Kan thupui thupui kan hua kan thupui atan chuan Kawlbun, Kawlbun nun a nih chu, Kawlbun nun tih hi thupui kan hmang a, kan Bible chang chhiarah khan kan hmu a, tirhkohte thil tih ah khan hmun sawmkut chang 22 leh hnih sawmah khan Paula leh Sila te rawngbawlna nung tak Pathianin a hmang a, rawngbawlin phur takin tha tho takin rawnbawl a. An rawngbawlna Pathianin mal a sawm a, an la rem rem a, an hming tha em em a, mite hriat an hlawh em em a ni. Tirhkohte thil tih hung chho pawh kan a hung thil rang a chhiar tan chuan Pathianin mal a sawm em em a, dam lo te ti dam a, ram huai pai, kawchhunga ram huai pai te an chhuak a, chuan aien thiam, Aien thiam hmanga intawi ve leh aien thiam hmanga sum la lut thin te awmna an va kal a, hma kha pawl leh sila khan an thau ve thei a, a thiamna leh theihna an tih sak daih a. Chumi an hriat chuan roreltute hnenah heta an ni kan kan khua a kan thil tih then dan min tum lo chu min min tih bo sak tiin an thaw hrep a, a tawpah tlan an tum a, kha thu kha tlan an chang thlen tur chu a ni a. Paul leh Sila ten tlangah an hmuh chu tanin Pindan chungnungah rim chhungah uluk taka hren ve a, uluk taka tawn ve a, rim chungnunga dah tura roreltuten an ti avangin tang hian tu chuan an sawi ang thlap chuan a ti a, chutiang chuan Paula leh Sila te kha hren ve a ni. Kha pawh a, kha pawh kha pawh dan an hmuh chhiar vang khan. Mah chutah chuan kan Bible chang chhiar an duh tak chu Paula leh Sila te khan Thing kawl an buntir a, chu thing kawl bun chung chuan enge kan a ti zai a kan duh phah. Chu thing kawl bun chung chuan an indawm kunin an lungngai an beidawng mai lo. Pindan chungah rim chhungah pawh pindan chungah uluk taka hren leh an nia thing kawl an bun mek lai kha an ni dinphung ang ni lo. Rip chhunga lo mek lai an thil tih chuan nge Pathian an fak a, an tawngtai a. An Pathian an fak a, an tawngtai kha tang ve dang ten an lo hria. Chu mai ni lo, tang vengtu pawng an lo hria. Tang vengtu hun hil a, chutia Pathian an fak mek lai chuan enge a lo thleng? An kawl bum te a lo inphelh a. Chu mai la ni lo, tan in kawngkhar te in awm a. Tan vengtu lo chhuak a, a tan leh a pang thil san dalin a mi vena te a tih tur ber pawh a mi ve a a mi tan vena te an tlan chhuak vek amaw in a ti a, intih lum a tum a, ring takin pawl a leh sel a, kha thil kha ti suh an ti a, a tawp a, a tawp a kan chhiar tak kha chak thawm thum ka biak kha. Amah leh a chhungte chu an hlim ta em em a, san an la thar ta em. Kawl hun chunga Lal Isua Krista faktute avangin kan inawmna a ni. Ring lo mi Lal Isua Krista nun nei lotuten Paula leh Silan kawl thing khawl ri tak hren leh chunga khan Pathian hnenah an pui mai lo. An lungngai an rilru a an beidawng thei mai lo. Kha harsatna puang atang khan an biak Pathian an fak an hrilh lo. Chu chuan an thawmah midangin an la. Lal Isua Krista chhan an la an fak tan. Chu chu zainah hian nang leh kei pawh ah pawh hian a thleng ve mek a, a lo thleng fo tawh a, la thleng leh zel tur a infuihna inzirtirna a ni. Kan mimal nunah te hian Zaira rawn kal khawm zawng zawng nei in rin zan in thawm ho chu rinna lamah pawh pawh hnah khaw dan zawh kim a tam zawng in kan ni a, rawngbawlna ah pawh thui tak ke lo pek zawh te, mahni phak tawk leh mahni rin tawk ah te thui tak lo kal tawh te kan ni. Chung ho chuan Zaira hian kan nun kan mimal nunah hian tunna te ka sawi mek lai khan tui ali theuh reng ni tawh Zaira. Midang ina min hriatpui tura min hriatpui tura kan duh lo. Keimahni leh Lal Isua Krista inkar chauh a riak reng. Kan nun atanga peih chhuah kan duh chhuak thei tawh si lo an nei vek a. A tak takah chuan tunlaia kan speaker lah theuh hian sawi fo thin ang. Hetlam panga kan Peter a ni dawn e, kan dawh dawhsan ve lam chu kan nu ho kum upa lam ho tawh te pawh hi an nula vang lai leh an tleirawl chho lai an hun hman dan a taisa hian an chhui let tawp tawp zel a. Chutiang chiahin ding lam panga mi te pawh tin ka hma zawna thalai rual te pawh nuva lai thalai ho te tin a sawi tum nei te pawh kan vai hian Midang ina min hriatpui tura kan duh loh kan nunah hian eng emaw hian kan rawngbawlna leh kan kal leh zelna turah hian eng emaw chang chuan min dah chak ang fo thin. Khuai tak Pathian thu kan sawina tur min dah tu tur an awm ang fo thin. Chu kawn chuan kan nun hi min a hun a min kan nun hi a min lo bun hman avanga kan zawng zawng a Pathian kan fak thei lohna hi kan fak thei min dah tu an fo thin. Chu nun nei chuan, chu nun nei reng chung chuan mihring kan nia misual thin kan nih vangin famkim thlap a kan chhia leh tha kan chhiat tir atanga zanin thleng a famkim thlap a famkim thlap Lal Isua Krista duh dan Pathian duh dan thlap a nun hmang kan rawn uai chu kan tawk thin kan tawk mek bawk. Chutiang chung chung pawh chuan Paul leh Sila ten thing kawl an hun chung khan Lal Isua Krista Pathian an fak khan i fak ang u. Uiretu khan a tihsual khan Lal Isua Krista khan a ti ngai thin. Kal la ni sawi leh tawh suh. I ui lehna kawr hian in hawh leh tir suh. Mipat hmeichhiatna hman khaw lo te hian in hawh leh tir suh. Amah erawh chu kal la ni sawi leh tawh suh ka ti. Hlehbuk hmang zakai a kai che ni lo suh tawh. Sum leh pai thianghlim lo la thin zakai a. A chhiah tho chung kim duh lo a ama kual la thin zakai kha la ti sawi tak ni hei. I hlehbuk kha i lo tihsual tawh kha a tum duh bawk a bawh ve hawl lo zakai lo suh rawh tih lah ka hre ka hre ka ti mai ni. Chutia ang nun chu kan ngai lo awm ve ni pawn Hel ka rawn sawi tih lo pawh kha a tam mai tawh. Ka rilru a hmu mi e tih kha hi ka pawh ka eng e. Ka rilru a hmu mi e tih kha eng e tih kha. Ui a ni ui le. Ui le ui le na ni pat hmeichhe la hman pawh kha kan fak a kan sawi mawi lam a ni. Kan nunah eng eng harsatna emaw eng eng buaina emaw Pathian a zawng zawng an phal tur min dah tu pawl a tawh a ni pawn pawl a leh si ta ten. Hlim taka Lal Isua Krista an fak a, an fak thawm a, tan vengtu in chhan an la chang a, Davida ka khuang a Lal Saula kha a hmu mai. Kan Pathian kan fak hei hetiang ang harsatna nei tur chung pawh hian Lal Isua Krista fak ila, amah pan ila, chu chuan chu pawl nen chuan Pathian nitin keimahnia ropuina leh ama hi tihhlimna chakna a chhandamna famkim a puang zel ang tih beisei turin ke pen zel tur in kan chah a ni. Te a dawt leh chuan chhungkuaah te, kan kawppui kan nupui te leh ah te, kan pasal te ah te, kan fa te ah te, kan nu te ah te. Mitthla leh chhungkua kan lo nei ve tawh tawh. Kan chhungkua hi chutiang chuan awm ila, chutiang Kristian chhungkua chu ni ila, tih duh chu sa leh beisei kan lo nei ve. Keimahni lam kan pawl kan hlim a, Kristian chhungkua vung tak a kan duh mek lai hian kan chhungkua zing mi te nuam kan hi a lo ti leh khet duh khawp mai. Setana hmang chu a lo hmang khawp mai. Nupa a la ni Isua Krista tana hlim tak a inpek a, Kristian chhungkua kan tina tura kan fate kan enkawl a tura lehkha tawka ṭan kan lak ṭan kan lak kan duh mek lai khan chu harsatna Setana'n nupa inkara chhungkua ah harsatna pawl a rawn thlak tawp bawk chang a tam duh fo mai. Chutiang hunah pawh chuan kan sawi tak ang khan beidawng mai tur kan ni lo. He Bible-ah hian kan entawn tur, kan kan copy tur a ni pawh kha chutiang chuan an nia, chuti chung chuan chu chuan an lo awm alawm a ni. Kan tih tur hi an tam lutuk. Tuna ka ina ka rawn lak chho hi chu tam tak zing a ni pakhat a ni. Paula leh Sila te chu an ni lo pawh hi an tam mai a ni. Tin, harsatna te, natna te, retheihna te, Beidawna beidawna ruangah te pawh hian kan nun chu hmazawn nun chu fo mai thei. Tuna keini te hian kei taksa hlimdam leh rilru hlimdam taka inma a Pathian thu ka sawi mek lai hian a ngaithlatute zingah pawh kan awm tak mai thei. Natna ben vawn ka nun ei chhe mek tur, ka taksa ei chhe mek tur ka lo nei duh reng mai thei. Keimah ka lo nei reng pawh ka nupui fanau te ah Ka pi leh ka pu ah, ka nu leh ka pa ah, ka nutei ah, ka pate ah, an chhungkua ah heng harsatna natna te hian an min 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 tuam mek mai thei. Chutiang chung chung pawh chuan natna leh natna ruangah pawh harsat ruangah pawh la ni chawp i ta chan. Chu harsatna leh natna te chuan inbawh beh tir suh, inbawh beh tir lo u. Roreltute bungsawm tumah kha kan hmu ta hlawm. Nazareth mi a pian hma atanga Pathianin a chhinchhiah khan Pathian duh dan duh lo zawnga a khawsak tak avangin man a ni a, Filistia ho in man a sam chhuah kha thir pawl an hun tir a, a mitmu an khawih chhuah sak a, Pathian pawi nasa takin a khawih a, Samsona khan. Serhran a nihna pawh Pathian serhran a nih bik viau viau kha a kha. Nula dang vang awm chen la a hal tur a a hal a. Chumi a khat mek lai Pathian pawh a sawi mek lai chuan amah mantu ten a tihna tur hmun an hruai lah pawh thir kawl an hmun tir tur khan a bei tawh lo. Amah siamtu, amah awm loa ta awma dintu Lal Isua Krista Pathian te che a, thir kawl thir kawl bun chung kha chu kawl bun nun nei chung chuan Pathian hian a tawngtai a. Vawi khat chiah remchang ni se kha leh teh tia an chhiar a khai teh a. Van pahnih a kutin a rem a, a tawp a khai ding e. A dam laia a thah zawng zawng aia tam thir kawl bun chungin a tihpui. Mi lian leh mi tam tak te lo chu nau kan tawk a. A kawl bun, a kawl kha thir kawl rik tak a bun mek lai khan a beidawng lo. Thi tawh tur tho tho ka ni a, ka Pathian min chher thamtu pawi ka sawi avangin tur hi ka thleng a, chuvang chuan a hnen pan ta ka ni ta tawh e, a ti lo. Chu kawl thir kawl lian tak bun chu pawh chuan beidawng loin a hun hnunung berah chu Pathian a au a, chu chuan Pathianin a tawngtai lai kha a chhang a, a chhana chu kan hria a ni. Rilru natna te pawh kan lo nei pawh a ni mai thei. Keini ai rilru na chu kan ai tur a ni zawk hi sai a na fe zawk tawh. Man tir a awm hma zana Gethsemane buana kan hnai khan a lung ngaihzia kan hriat kha a thlan thisen an la ta ti kha. Khati khawpa lungngaia a awm lai khan ka thi dawn tho tho, rawng sipai te min kheng ve dawn tho tho, thi dawn tho tho chuan hmei sak hrep a ti ai chuan mahni kan inhum mai te, keimah leh keimah kan kan inhum mai te a ti lo. Kan kohhran thunah khan engtin nge min hriat a, amah kha mihring a ni tlat a ti lai khan. A lungngaihzia pawh mihring a tel lungngai. Tuna nangmah leh keimah ang chiah ril tlang lungngai hmuh chhuak zun chhuak ek chhuak thei nei mek lai khan nasa taka lungngaih mek lai khan a rilru a ai lungngaih mek lai khan kha harsatna leh lungngaihna mang a la vawl awp awl khan a nun a hun mek lai khan He no hian a pa chu ngaih rawh se mahse tiin in ti i tum zawk ang che. Chutiang ang nun neih chu ringtuten kan neih fak fak a ngai. Thil ei zawh lak pawh hi a nei tawh lo. Kohhran ho kan ni a, chhungkua kan ni a, mi chi hrang hrang chhungkua hrang hrang kohhran a awm khawm kan ni a. Kan ei zawhna pawh i ruak khai lo, inchen vek tur pawh a ni lo, inchen vek thei pawh a ni lo. A thenin sawrkar hna kan thawk a, a then kan sumdawng a. Chuti hnenah a then chuan nuam nuam lo lam kan siam a, a then chuan nitin ei chawp dan kan ni a. Kan sum lak luh leh kan thawh chhuah pawh a inchen lo khawp mai. Kan thenawm te, kan kawmchhah kan kawmthlang, kohhran an rawn buaipui ten Pathian malsawmna an rawn hmasawn, an hmasawnna kan luhpui mek lai keini lamah eng tihsual leh tih dik lo nei leh nei chuang bik lo nia ka inhriat mek lai malsawmna te pawh hian min kal ta hle maw tih theih tur neih chang pawh a lo nei ta hle thei. Chutiang ang nun nei chhungkua te pawh chuan an ni ve thei. Tin, thihna in kan chhungkua a hla zan a, kan hmangaih, kan duh ngawih ngawih, kan la thlak vel ngawih ngawih te pawh min kalsan mek lai a, lungngai a rum mek pawh kan lo ni ve thei. Chutiang ang harsatna zawng zawng pawh pawh ni la. Lal Isua Krista chu kawl zawng zawng hun nen chuan Lal Isua Krista pawh ni la a ni. Kan mamawhna zawnah theuh min tanpui dawn. Thufing te pum hi chang leh kang chang in a ni a. Chawi mawi rawh, i phak ang tawk tawkin kan insawi tih Pathian i chawi mawi rawh tichuan an ti nge an han chawi sa ang che ti mai a ni. Kan chawi kan nun in kan phak ang tawk tawkin kan insawi sa kan chawi mawi a, kan chawi sa kan chawi mawi a, a duh dan anga harsatna ruangah pawh lungngaihna leh khawharna Kan hmangaih kan lusuhna ruangah te, kan natna benvawn neihna ruangah te, kan chutiang kan pawh chuan kan nun chutiang chuan min lo khawl tawh ni se, kan chawi lo chuan Lal Isua Krista min chawi sang ang, kan phak lo lamah min cheh tir ang. Tin, rawngbâwl ho nghah te pawh hian KTP a kan rawngbâwlna ah chuan ka sawi tawh a, ka sawi deuh deuh tawh thin a. Rawngbâwl ho nghah te pawh hian ni tak takah chuan Ziak duh chiang lo, mihring kan ni a, ngaihdan hran nei, duhdan hran nei, mawi tih zawngin ang lo kan khawm kan ni a. Kan duh ang hian hmeichhe thil lo thleng fo mai. Ka ding lama thu kan koh tur upa te chu an hre chiah khawp in ka ring. Ka vei lama thu ka kan ka van hmeichhe hruaitu tlun tak tak te hre chiah khawp in ka ring. Tha tha nia kan hriat leh dik nia kan hriat ang pawh hian a lo kal thei vek khawp lo. Tin, zep thu cheng lo, a taka tawng tawh turin hrilh atanga he thil chho tur lak lut nia. Kohhran tia kohhran ho te rawn bual ho kha chu hei an tho mai. Chanvo leh nihna hi kan duh a kan sawi ni lovin chanvo leh nihna te pawh hi ni a kum thar chu kum in chu kan la intih ve kho pawh hun a ka an thauh ka an thauh hriat loh palh din ral pawh kan lo ni deuh mai thei. KTP hmalak a leh KTP ruahmanna in work camp hi kan kal tawh a, chuta kan missionary ka thlen nu sawi hian ei thei lo reng a ni. Bethlehem veng thlang tawh lo, Bethlehem veng tawh na lawi an ni a. Senior department nih kan nih lai atanga tleirawl sual nei miah lo thin a awm an ni a. Senior department kan chhuak chiah a, kohhran zai pawh a kan tel a, thawhlawm khawntu-ah min hmang nghal a, Kohhran a tlai engkim ah hian kan chhuk ngai lo. Nuam kan ti em em a KTP a tel te, Kohhran inkhawm a tel te kha nuam kan ti em em mai a. Kohhran kum tawp ah committee a kum leh rawngbâwl tur a tur a ri leng a, a tawpah Kohhran Secretary in rawngbâwl tur an puan chhuah dan leh ka thiante zawng zawng naupang lam Sunday School zirtir pawh an rual ka chuang ziah mai ti. Kum thum chhung chu tiang chuan ka chuang a ti. Ka thiante chu an la zel a lo haw tu a. Primary department ah te tal chuan min la ve tawh a, primary department secretary ah te tal chuan min la ve tawh a, ka ti ve lo lo kum pawn an lak loh pawh ka ram fo thung. Ka rilru hian a la thei lo a ni. Amaherawh chu Pathian hian Lal Isua Krista kha kei lo primary department zirtirtu tur kha a lo nei hnem lutuk tih ka hriat chhen tawh hnu chuan Chu nu chuan a nunah harsatna vek kha vang chen ti leh tawh lo a tih thu kha min hrilh a ni. Chu chu ka thei duh thei ta reng a ni lo mai chu lo zan thleng a ni. Kohhrana rawngbawla dang pawh ah te pawh hian ni kan beisei ang kha a lo thleng lo palh tlang ang mai ni. Mahse Lal Isua Krista kan a rawn kan buaisa mai hi chanvo vanga bawk fak leh chawi ngawt tur a ni lo. Paula leh Sila te khan Temple ah mipui sang zaten hma a thu an sawi dawn a chauh Pathian an fak. Tan chhungah thing kawl hmun tir a rit chung nunga hrehawm ti tak ang an awm reng lai pawh an fak an fuh chuang lo. Chu chuan enge tur a sawi? Lal Isua Krista ka hre ngai reng reng lo. Anmah amah leh a nupui leh a fate zawng zawngin chhan dang a fak in an chhan ta a ni. Chutiang chu keini ringtute pawh hian Kohhran pawh hian kan lo nei mek a lo awm a, la lo la la nei lo an awm a nih pawh chutiang nih chuan tan la sauh sauh ila, nei mek te pawn chu aia nasa zawk a nei zel turin i tang sauh sauh ang u, i inbeih sauh sauh ang u. Kan Lal Isua Krista kha man tirin a awm a. Kraws a pu a, kal kan thlan thleng kraws a pu a. Vawi khat mah kha a thihna tur hmun a pan erawh khan a thihna khawl ila leh teh hlek lah khan a tih tur kha a fuh phah lo, a hlen bar a. Chu a lem avang chuan nang leh kei nizanah pawh amah kan kan fak thei ta a ni. Chuvang chuan kan kawl en kawl bunna chi hrang hrang kan nuna min del tel mek tu kan chhungkua kan rawngbâwl hona ah, kohhran ah, harsatna ah, natna ah, lungngaihna ah, retheihna ah, vanduaina ah, chung zawng zawng chuan kan nun hi min kawl ve tumin Setana'n hman rawn hman pawh tum mah se, Samsona ang khan Pathian hnenah chakna ring thar zel ila, Paula leh Sila ang khan Pathian fak ila, chu kan Pathian fak chuan keimahni mai ni lovin kan fak na thawm lo hretu ten chhandamna, thlamuanna, kan Isua hmangaihna an chhan ve phah thei ang. A thu kan sawi te, kan fak nasa tan hmasa ang che.